ke ni chu khuma chuan lo mutirin a hmanlai huna hriat chhuate chuan ati buai hlea jin ho chuan ompui tlatin a kalsan ngai lo atuk lia chuan jin ho chu in hnoya lut thalein a han en kwala ke ni ron har chuan run kovin rang takin chuak le ta ngalani in bolna te chu siam sak fekin asam te chu a chem ro sak lea ke ni ngonga chuan fopin akwa damlo to so atisap ke ni damlo awang chuan yongsioni te po anon kal ngal vata an chut khom lai chuan office atangin te chu na hian ron kola complain anon thelu tania inom box zero aron timaya ti chuan ke ni chu kalsanin office lama chuan an kal ta ngalani chief kha lo omin Mr. Kemahi biak harlu tuka boina siam renga alo tia ani chuan enge lungoi lo na tin an sot lea Mr. Kema omna lam damtoin lampang chu vapanin chupa chu khuma lo muin na mel ta khyan alo oma hepa complaint thelu fe khilo niin a intina der kwal mai mai ani jin ho chuan idam lo ani chuan in en kol tura lom mo phurna kan lo la vekang ati chuan chief chuan mo phurna kala vekang ati chu I complaint thelu kha sut le mai ro alo ti ve boka adu tlat silawa chuan Mr. Kimabuk chuan mi pakhat Mr. Janjin ho soi sela ron kal kwal chin wang khan ti hian yomani ti ro ati chuan sangjuna chuan azot chang tangal vat Mr. Kima chuan hotu deu chei neim ni alo ti chuan changrela chu apan tangala engthil te shep nge ti tum avati chuan lo sha thiam lo der fel tlatin sanggoje ya son engwanga lut ngei ni the mart gallery hi sanggoje anga sakan du ti shat wanga ni ti ro geinin chia se angai jam mai mai don lo ti sha em ge anga omderin iluta nilom ni ati chuan kalu chan chu engpo ni ro se geini laka hian kathutakani ati le ta engpo soila geini hian oi chei ringami atop thlenga geini mani tuma kapa chunga phupai lak du wangmu ati chuan I duang angin ngai ro timukina kal santa Mr. Choi chuan in hui chu a hna te thataka hlenzel china wangte chuan alo fakmol mola geini pian chamani ti kalo shia I hmudonem ati chuan shemel takhian o tin akal santa changrela chu vakol tangalin geini pian chamani ti shiaem tin avashil tangal ti chuan geini chu avatlo tangala geini mela hmu chuan idam lawami tin ahmai chu vakhwetuma lodu thawak lovin hetianga om hi anuam ka telo ati chuan akora changa thil phorin ipian chamlom puina ni hi atia geini chuan apian chamani ti reng lo she changlo enge ni reng renga ati chuan office thar tur nangma ni chuan anlo pom theyang che tin geini du lo chung chu peluin akal tanghalani vo umsui lein apum thelo thuwa va Australia July tak chu jin ho chuan lo hmule sin alung oi lo hlea naikal luiti kalo shia ron ho chia shwai hole chekatuma tin atum muka kha kha nge tuna engmangin nge ron thlem le to che ati ta ka chuan geini chuan changrel le hi ngai chelu tuksu ati le chuan jin ho thin chu a urngang mai a chuak taw ta ngala ti chuan geini chu Mr. Choi ni na in muin Mr. Choi chuan chanle lo mangai na chungin I chuak to sia tinge iwahlim mel lo ve jin ho wangami ati chuan geini chu alo nui suk ringota gein klasa match iti chachinem kanau pan lai chuan ka chian match thiam deuh hi oma atan chuan mangai na chu thilchin fel ol sam takani kha karing china mangai na hi cho chwa the ni chuan kanin tina lawanga in sha thiam lo na te om lovin kanin mangai top theyanga
President John Chin Ho hi ke ni ai pon me cha thiam lo zok nge yang tin an nui du na envelope chu pe in hei hi ice drink kal na tur chiket ani hi Jin Ho nen chuan in ngei le tum ro u atilia sangjun ale yong senete chuan ge ni pian chanlum na tur chu phur tak khian lo relin Jin Ho a arun lu vele chuan ge ni pian chamani ti chu an chil ve ta ge ni ramen eilai tak chuan vokalin ge ni chuan alo bedeu muk muka in siam ro ibial pa hi ka thinri ma wangin ka in thiam lova chu wang chuan in dei tang tin an chuak dun ta nge nge a ice drink ka chuan vakal dun ta in mi pa in chiket chu apek thua soi chuan ti taw le chepin tinge chu pa nen chuanin kalmai lo ati le bura nangma nen kal turin min tia ati chuan aron hoi chuak wata Mr. Choyan min pelom ati ta nge nge tlayan ho chuan anin chu bati le in turte chu lawin pel fel dia min geini chu a hnelu tuk sangjuna le yongsone te lo boy pui fekania batia chem hlum ma chuan du thu sam ma saput turin alotia ingei du thu sam tia azo chuan kanin kara inbumna thlen lo nan ka dela ati chuan nang ngei dil ve atilia Jin Ho chuan ka thin lung chung ril hi shi thiam theila ka dua I thinrim lowang tiro ka shil tum che chu ati mek lain geini chuan ngoilok min shil su du thu sami soi chwa ka ni chuan a thleng dik theilowang tin a thil soi tur chu engpo ni se a she hu phurlu tuk chu kanin buat sailo ka nge tin pintana chuan a luta in hnoya chuan lut lein darkhalang seleng chu ato ve deuh dawna ni hi rong hnoi thatangai bokanga tin siam that chak chu atuma chu ta chuan akila ompom chu phorin sangoje blueprint hi alo ni zana chuan ruwa surna sat em awangin geini chu Jin Ho bula chona reakta geini mu hil hne na chuan katan hian thili ti har sa chin tak setani ati sapa ziang alo ni chuan geini chu ama alo muin Jin Ho chu office a local dai toa geini chuan ron bia ngalin Jin Ho chuan a hnar na sat thule achil thelwan na sat chia te chu lo suin alo fiam vela chulai tak chu sangjuna chuan lo shaphain mipa tak taki ni sia itilang ve ta emni tin alo phun ve su suwa tejuna po local velein hemi engtin nge omang aron tile chiawa sangjuna chuan hemi engtin nge omang ti ai chuan hemi chunga hian thiri ti ve jok ta che alo ti ve hlaka geini chu a hna thona lo om ve to in yongsone chuan alo tlo ve boka geinin nimina changriolan thilmin pe ka wangin Jin Ho nen kanin ti thiam lo chepa ati lai tak chuan in hui chuan pa gein pian cham thil dong ngai lovin inin chen vela idongamo aron ti vele khera yongsone chuan kutha ka tum thuak thuaka in hui chu in puangin a pian chamani ti changriola shil thu chu asoya geini thin chu arim lutuk tinge kan panhia min ni tir chuan Jin Ho nen inin kop thei ringami ka pian cham sharang tur chuan I man hle nyang bansan ve toro ati ve ta sak saka Jin Ho chuan sangoje blueprint chu lo phurlein geini thu soi sangoje chu kanupui le fanuta na swang to na an nei fe theina tur khovel te takte ni atilai te chu a she chuak wai waya sangjuna mu ve ma chuan zel sok sokin a khung chale ta sangjuna chuan an design te chu lo en mol mol pa chuan Damart gallery tan chuan omzia om do na mi geini chu in chu en kwal dil lela a fanu ni sia sheting motal chu a nei shim shim ati le su suwa miswal ta kamin chhei duem ni alo ti bur chuan kan tin mun hi en ta che complain an thelut boka office chunga chuak tura ti kan ni bok
chumai mai thei kan ni lo hi atila chuan kaching felvekang tuna chang chuan ge ni hnuklu to su ka ngen che ni chu atile sapa Mr. Hanapo chuan sango je chu hanok satlia ni lo professor pa ka thil siam lian tham tak ani sia o chu wang chu ni mo director cho e hian professor pa ka atira changa lo tu ni professor pa ka design kan nei the ni vai chuan he project a hian kan chakngal ani mai alo tu fe sau sawa Jinho nu chu The Art Museum a chuan vakalin Mr. Choi chuan alo hmuwa helai hmuna an director hikania tin akal chante azota kimin hui muturin kalokala tin Jinho nu ni thu te chu asweitel boka Jinho nu ani tia shat vela chuan chebai buk chalein Jinho chuan mela chun tura nei chae mani hi email chahle mai ati chuan Jinho nu chu alo lai talutuk President John nu chu katan po nu ve ang thawalom ati chuan ka fa pa ngai tur che chuan kan kum hi tin chalati melutuka chuti lai chuan in hui churon kalin chibayaron buk ve a ti chuan in hui le Jinho nu te chu in hutain in hui chuan he thil hi ka shil ngei che a thain ka shia Jinho hian boina atok na selutuka abial nu pa ge ni wang hian changrio le hian chen changa tu me ma wangin Jinho hi anur na sa hle a office changa chhuatirin complaint te a thelu tira ge ni hian mumal takin changrio le hi chen che chu tiang thil hi a thleng me alovang Jinho nin anin koplai rengin changrio lakha a muchin thawa anni pani hi I chen chang lawani chuan changrio le hian enge ti je lang tu nge sia ati chuan hlau thong tak hian enge ka ti ang atita in hui chuan pa ge ni chu ngange I thlem mai lovang atilia chuti mek lai chuan Jinho te pani chu lo bazarin ge ni chuan ni lai ho to lova inu ina ngai tua tong che tin sango je ni lo kal na tur ka nei hleinem alo te liam maya sango je a aria lo chuan office sofa amumai china anni pani chu lim takhian in hui rel ruk na reng shilo chuan an hlim velutuk atuk chu chulnia nia fangin inte tifain anin suwa pona anin sukte an pho chwa pa chuan thuthenga Jinho chu genimal chung kham chung chuan amu hila geni chuan Jinho mel chu uluk ta kayanin min kalsanin khoya mai kal lawang tiro ati sapa Mr. Choi chuan meeting lo kovin The Mart Gallery sakna en diktu turte an ni hloma fair takin in ti hlom don nia tin thu chu acha mulmul hloma atop nan en diktu tur final bikatan som ka nei dona tin ashil tabok geini muthil hlan chuan Jinho chuan hlim takhian in huai chu a hnoi tha sau sawa geini ron har chuan ron jong tanghalin rong hnoi tha ti chu ahiang te hlausi dot soi ta ringotin sazuoma ati chuan geini chuan a hlau bok si nen a rak ngal chunga a hlau zia shat phei chuan ani chuan zuklut mi aswang che tin a soi chaile ta geini kut tina tan saklai mekin anu chuan rui mel takhian ron kola changrio la te lampon meeting lo nei mekin an boi hlom hlea ti chuan mi pakhat sango ji an saklaya an supervisor chu ron chwailutin chu pa chuan sango ji an sakdan chu uluk tak khiana shilfiata in hui chuan run tlo hlalin cholni po nai thok chu a changrio la lo hle mai tin envelope chu pea hi finalist chun ni hi atia changrio la chuan alo la du lo fair ta ka be chu itumem ni ati chuan tinge ka chak theiring lawami min ngai ang ma chak lo ka ni lo ka theina te hi mi zong zong ka hmu tir don ani ati ta hmaka in hui chuan
chu tiang ani te chuan lolan tir hma deuh ta che mangai na chuan thila ti the ni hi idang lam ta hle mai changriol ati sapa finala en dikto tur som belani dona tunge ni she chak lawami tin nui su khiana kalsan lea jin ho chuan anu roi chu khuma lo mutin aril ro chu ati ha hle a heimi chuan kanuri ruha zia hi shaim chuti chung chuan khanu nena om kha I thlang tlata lo ti ve ton tonin jin ho chuan a chang pe lofa sangochea valet lein geni muthil le thil lo chu ayen masabera jin ho nu po chuan in hui nena anin piak na lo ngai toiletin mishing pa ngai alani ve ni chuan bialang angai thae me mangche ati kha riruha se thiana ngai toa jin ho le geni te chu phone call a in piain jin ho nu wang chuan an ril ro ha hleya jin ho chuan ka zai sakang che tin a oi muta zing alo ni chuan jin ho chuan ka zai sak chia nangin min mu thil san le da ya tin alo chhai vela ti chuan an pahni chuan na kal tur chuan an chhuaka jin ho an ke ni a thla wang chuan tai pha hlein aron tlai ngai lo sin muli alo tin ya nia chuti lai chuan jin ho nu chu local fe hlolin sangjun anen chuan anin mufalta jin ho nu ri ro a ha ema wang chuan sangjun chuan thudik chu a shil ve ta ringota gain hi kan project tan hian a poimo lu tuka tin a poi chor ema wang chuan a soifia hlei theilo jin ho nu chuan jin ho hmalam hun chu gaini kuta ain ngat iti namo atilea project hi zo phut dila engkim kala shilfia fe kangche longhak ditla tin angen mulmula gainin jin ho thlak ena alo nui lai chuan in hui chu lo kalin ano pangchia thlak tin achong ellea mangai na chu tiang hi ni mana ma se in nei felam hi jin ho nu hian na pom reng reng chem nie pa geni hi tunge ngai na lo om tlema an ngai sak wang chemain mangai anga in ngai su ni le jin ho hian mangai tak tak lo ta che se Mr. Choi an he tum wang main ge angin a oma chu tiang tho chu ati lawang ti soi them ni ati chuan jin ho an min man chan tur ne hle nem tin athu soi te chuan ati sai ei lo ti chuan ti hian ati veta ka chian kimin hui kha ka thik thelu tuka ama ain ring to ka ain mangai em puka ma se tu na chuan hanin ente midang te na tu mai chawani to ati dam da pa in hui chu thinrim hle I thu soi kha ila in chirang ti makin akal kyang le ta ni sangchuna chuan Mr. Choi hian sango je du chan hi kaman theilawani ati chuan jin ho chuan blueprint book kha angai toilet lea sango je chu athil tum tlem te chawani ati chuak ta sap engtin nge shiat ati ta khu chuan nakina kala shilang che ati lea chu chu engtika nge tin angha khle lutuk Mr. Hanapo chuan changriola hne na chuan idang lam te hle mai mei chedik ta ke tongani ngeni nen chuan in chani mel taka bakchel hana korea lo let le don kha lowa hmo kangche ati zui lea ankal na tur hmun an va thlen chuan jin ho le geini te lo om dun chu an hmuwa he hmuna hian MS group te chuan shortlist te an pong chuak don ani tingia nom dun Mr. Hanana ti chuan changriala chuan ke main geini chu ka ching felang tin melrang chung hian atia Mr. Choi te lo thleng chu pan le ta fatin a bele fata Professor Park Chel han hne na changin thui dong mialem ka fa pa in nei na a local dona chu wang chuan atumai mai na lo let le pha dona kan chak thengei ka be se ti tin omjenei tak tak hian a chong chhuaka Mr. Choi chuan ngai na lem lo se thiana lo san le ta ni in hui chuan changrela hne na chuan special judge tur kha
Geinipa Professor Pakchul hanani afanu chu man mai me ni ti sia se engangin nge ngayang tin nui su khya na kal velia jin ho chu office a valet lein sangjuna chuan kan lo latlingem atinghala jin ho chuan a le khalak chu lo hmoin short list a chuan an lo la da ve nge ya chuti lai chuan tejuna chu lo kalin an nomna chwa san ngal tur thu chwa chu aron king lut ve boka ti chuan changrela chuan ami te chu lo ko khom ve mekin tuna chuan in be na tak tak kan chan don to ni a chak zokin an nei vek khin ka chan lo tur thila bul ka chan lovang atia jin ho te po chu building thara lo in suan lut ta ngalin a thian te hnuala mu chuan hei hi hring nu na ni chalo te lo thlenga ni chuan bul kan chan chale mayang kanin suan lu lom nan zanin chu zanjia ka chi tang cheu tin ti hlim dan tur chu angai twa sham shama tejuna chuan ka du lo poisa kha da chazok ro lo ti fein ai na puitling velu tuk zana sangjuna le tejuna te an muthil lai chuan blueprint chu a phur chhuak lea jing lo ni chuan jin ho chu an hmutalo alo chhuak man towa ani chu sango che in hnoya lo om lein blueprint a en reng chinna chan kha chu genita na siam chat chu acha ke me mani ti chuan office a chuan valet lein a design chu zo filta in sangjuna te chu a peya a chhuak ta ngalani Mr. Choye chuan geni chu lo panin a ho ma thei thu chu avashila geni chuan lom thu te lo shil kapa ang mai ni himna min peya kapa chuan akal turemo alole tur thu po ni se asoi fia ve ngai lowa tin lungai mel takhian anuya jin ho pon glass chu lo watir mekin a hlim lutuk ti chuan vakol ta ngalin sangko che ya kaum tin ronkalla kalong hak rangang che tin kol chu ada pa chuan dokana geini le anu thala kom chu afai tlapala chuti mek lai chuan pakchel hana chuan Mr. Choi chu phone atanga pia kalo tuma ani chuan airport atang hian lo kolin apula chuan Mr. Hana te chuan an lo zong chia chia boka geinin inawa thlen chuan jin ho chu azong kwal ta ngala jin ho chu thla ka ti ke kha lo kengin alo chhuak tai hi lo ni sangjuna chuan lo kolin Gmart Center blueprint omna aron zota jin ho chuan tube shingkha tin alo shila alak kwal na lama chuan sango che blueprint chu a hmuta hlau mai omdan mai tur po she thiam lo zok geini chuan jin ho chu kol tumin ala thei bok si lo a han hoi chuan jino chu hmuin heta hian tingei om tin avala a pon pha chu Kevin glass chu a hmuzuita ti chuan in hnuaya chuan chhukta in man lai hun dar thalanga ti ke hun lai pukha angai tua chhuak lea chutia a om lai tak chuan jin ho nu chu aron leng lut fel hola jin hoero traffic jama chuan alo tang reng jin ho nu chuan jin ho an office chwa san thu chu lo shefe che in a local hi lo ni jin ho chunga thil thleng chu I shefe thawanga ati chuan geini chuan a shereng reng lo jin ho an a shil ngai tat se lawa a office chunga no chwani ti I she lawamo ati lai chuan geini chuan anau pan lai hun pok a sha chhone te chuan ati boilu tuka jin ho nu thu sui chu engma she changlo jin ho a bansan mai tura ati te chuan alu chu adum ngoi ngoya jin ho nu chuan khathilai hi mui du lawani chuan jin ho hi kalsanang che ati molmol po chuan dar khalang ke bok chu angai to chuak lea arak ta chot jin ho nu chuan atin mun che thiam si lo hian nu ka ni na angin min che thiam ka be se tin chhuatuma a chhuwa ma che chuan Professor Pakchel hanen chuan anin to ka a fundu chaplai han mu chuan apan tawat enge thlenga ti na zota
Gay ni chuan, kha wang kha em ni, kha wang kha mo min huat em. Kano panlai chang tuin min huat na chan kha ka ngai tuai china. Nang ni la chu, tiang hian ka ti ve thawang. Fanu mani nu thatu mai chau ka ni. Tin a chap chuak ta zoi zoya. Chutia an nom lai tak chuan, Jin ho chu alo thleng ve chia.